Vawiin a hun tha tak mai min petu kan Pathian Jehovah chu fakin awm rawh se. Amen. Aw, lawi chaw, lawi chaw kan kil ho dawn a, tun atangin lawi chaw kan buatsaih a ni. Niching khan kan secretary khan lawi chaw kil tur ka zuk sawm a, chu inleng in nei lo, i fanu in inleng a nei lo min ti a tia. I hmanni ah Saitha ah lawi chaw kan kil tawh a. Kohhran upa an va sawm ve a, Bible ah hian lawi chaw a awm tih ka hre lo reng reng a lo ti bawk a. In hre maw nang ni ho hian ka hre lo va. Bible ah hian lawi chaw a awm tih pawh hre lo upa te pawh kan awm a ni. Chuti khawp chuan Pathian thu kan tui zawng lamah kalna viau mai la, Kan kal lohna lam hi chu kan beng hi a ngawng ang reng khawp mai a. Chuvang chuanin mahse Pathian thu Vantirhkoh pasarihna in a tawtawrawt a rawn ham hunah chuan Pathian thuruk zawng zawng hi a kim dawn a ti Bible ah thupuanah khan. Tichuan tunah hian kum sang sarihnaah khawvel kan lut a ni. Adama atanga kum sang sarihnaah khawvel kan lut. Chuvang chuan Pathianin a hnam thlan Israel fate hi a chawlhna Sabbath chawlh chawlhna chawlhna tak tak kum sang sarih chawlhnaah hian Israel hnamte min luhpui dawn. Min luhpui dawn avangin ni ruk chin hna in thawk anga a ni sarih ni chu chawlh ni a ni tih hi Israel-ah hian a lo chhinchhiah tawh a ni. Vawiin ni Sabbath Nimin vawiin maw? Ni Sabbath, Sabbath ni serh leh tura koh kan ni lo va. Kha Sabbath kha kum sang sarihna Israel te an chawl dawn. Pathianin a thil siam zawng zawng te a ti zo va, a ni sarih ni chu ti thianghlim a chawl ta ang khan Israel hnam bo zawng zawng te chawlhna atan kum sang sarih hi ka ruat a ni. Pathianin a tihna a ni a, in thla ten an hriat reng theih nan he ni lo serh char char ro tiin ni sarih ni kha serh tir a ni Pathianin. Tunah chuan kha ni sarih ni ina a lo entir kum sang sarihna kan lut a, Israel hnam bo zawn chhuah hun kan thleng a ni. Enga tinge zawn chhuah hun kan thlen kan tih chuan a chawlhnaah Pathianin a chawlh tir dawn avangin a ni. A chawlhna a chawlh tir dawn avangin chu chu Mizo hnam te kan van neih em em na chu Israel hnam beram bo kan lo ni reng mai a. Chu chu he chawlhni ropui a tih thil siam zawng zawng ten Pathian fate lo lan hun chu an nghak hlel hle si a a tih kum sang sarihna a chawl tura lut tura koh kan ni. Tichuan. Hei, hmannia an hming chu ka sawi lo anga, an kohhran pawh ka sawi lo vang a. Ih, heng kan thusawi te hi YouTube ah kan dah deuh zel a, hei thla kan la tunah pawh. Ih, nakinah pawh hei hei hi Zion, Zion CRC tih channel hi YouTube ah la subscribe lo chuan lo en ula. Tah hian kan thusawi tam tak kan dah a ni. Darkar hnih khat lekah Pathian thu sawi zawh sen a ni lo va, khang kha a duh chuan lo ngaithla ula. I lawi chaw chungchang thu hi thu hma han sawi ka duh a, ka sawi tum tak chu thil dang a nia. Chu chu nia thu hma kan tihna chhan a ka. Chu hmannia hmeichhe pakhatin nu pakhatin in ti teh ang, naupang te la nia fa nei hlim deuh hlawl hian min zawt a. Lawi chaw tih Bible a inziak hi Mathai bung 22 hi ka chhiar thin a, ka hrefiah thiam lo reng reng tih hi min zawt a ni. Ih Chu chu ah nu naupang te an naupang te ania fa pahnih khat lek a nei a, Pathian thu ngaihsak tak a ni tihna a nia. Chuti laiin Kohhran upa pakhat chuanin lawi chaw hi Bible a awm tih pawh ka hre lo ve lo ti ve bawk a. Khatiang ang khan Pathian ngaihsak, Pathianin a zawng tunah hian Pathian thu hi ngaihsak rawh u, Bible te hi chik rawh u, khawvel hun hmawrah kan lut. Khawvel awm dan a in lum let vek dawn tunah hian. Chumi hunah chuan kan luh avangin in taksa lungkhamin e enge ka eiin emaw, enge ka inin emaw, enge ka silin ka fen ang tih ah hian in rilru hmang lutuk suh a ti. Chung chu Zentel te tih tawk lek a ni a ti. Zentel ten chung zawng zawng chuan zawng thin. Isua sawi a ni. Ka sawi a ni lo. Chuvang chuanin Zentel hun tawp dan tur te hi hei khawvela hausakna ringawtin nawmsak tumin kan intlansiak ringawt a, Pathian thu a ngaihsak si lo. Pathian thu hi a kawrah chiah kan duh a ni. Kohhran pawh hi a kawrah chiah kan duh. Inchei nan kan duh. Sum nei ila, khawtlangah mi langsar ni ila tih duh avangin mi tam takin upa nih te an khel fo mai a ni. Mahse khatiang ang chi reng reng kha a hun a tawp dawn. Pathian duh tak tak ten, Pathian hmangaihtu tak tak ten Pathian chibai bukna hun a thleng dawn a ti. Isua sawi kha. He tlangah kher lo pawh a ti kha Samari tlang a ni. Jerusalem-ah kher lo pawh a ti chu tuna Israel ram khu a ni. Samari ramah Jentail khawngaihna hunah ni lo, Jerusalem-ah Israel ramah ni lo. Pathian hmangaihtu tak tak ten Pathian chibai an bukna hun a thleng dawn. Tunah pawh a thleng tawh mawi mek a ni. Chutih hunah chuan Pa chibai buktu ten thlarau leh ti tak zetin Pa chibai an buk ang a ti. Chu hun chu a lo thlen dawn avangin i nun khawchhuah theihna turin chatuan nunna i neih theihna turin Pathian hi lo bel la, Pathian thu hi lo ngaihtuah chiang rawh. Vanram chu Laltu emaw a fapa tana lawichaw buatsaih nen chuan tehkhin a ni. Hei vanram chungchang a ni. Vanram a hnai hle tih na nih chu lawi chaw lo awm chuan. Hei tehkhin thu a nia Bible a mi ni. Mathai ziak bung 22 ah ka chhiar vek seng dawn lova tiang ka rawn sawi mai dawn a ni. Tichuan in nei tu tu maw khan a fapa tan lal tu emaw in a fapa tan lawi chaw buatsaih a. Tichuan lawi chawk peih a nia kil turin mi sawm rawh u tia an han kal a. Mahse kil a hnekin an sawm ten chhuan lam an lo siam vek mai a ni. Then chuan nupui ka nei ta, tunlai hunah nupui ka nei ta tih heng Bible thui teh khin thu an ni a. Nupui ka nei ta a ti a, keini chu kohhran hran kan ni a, kohhran kan nei ve a, in kohhran a rawn kal chu rem lo ang tiin ang tiat a ni. Nupui an nei tlat, kohhran an lo an lo nghet lutuk tlat tawh mai a ni. Pakhat erawh chu sebo sebawng tuak nga kan lei a ti a, enge sebawng tuak nga chu? Tuak khat hi pahnih zel, tuak nga nih chuan sawm dan hnuaiah an tang tihna a ni. Tuna Israel fate pawh khu dan sawm an la zawm tlang tuna Juda ho khu dan sawm hnuaiah an la tang tlat Isua lo kheng bet tute an ni. A then chuan lo ka lei ta an ti. Chu ram kan nei tawh hmun kan nei tawh a chhiar tha en turin ka kal dawn kan rawn kil hman lo an ti a tichuan chutiang a lo sat lo chhang mai ni lovin a fapa pawh chu an tihhlum sak ta a ni an lo that a Tichuan ka lawi chaw hi tuman an kil lovang a ti ta a ni. Pathian a thian rim a, Pa thian a rim a. A awmzia chu Pathianin Israel fate hi a hnam thlan an nih vangin ram a pe a. Tuna Kanaan ram kan tih khu Pathianin a pek a ni. Aigupta atangin a hruai chhuak a, tuna Kanaan ramah khuan dan sawm zawm turin khu ramah khuan a hruai lut a ni. Josua hovin an lut a ni. Sabbath chu la serh tang tang a ni. Isua lo kal thleng khan an la ser a ni. Mahse Isua Krista hmanga Pathian nena inpumkhatna tur, Krista taksa nia, Pathian fa nia an dinchhuahna tura inneihna inpumkhatna lawi chawn kil thei ta miah lova. Inpumkhat a hnekin Isua an ti hlum a. A thisen chu keimahni leh kan thahte chunga awm rawh se an ti a ni. Chuvang chuan Galatia chuan Thlarau lam thu ah chuan ti tikah Sodom leh Aigupta ti ni ta. An Lalpa ngei pawh chutah chuan khenbe a awm kha an ti. Isua Krista khenbe a awmna hmun tuna Judai ram kan ti Israel ram khu Thlarau lam thu ah chuan Sodom leh Aigupta a ni. Chuvang chuan Pathian nen inneihna ah Juda ho khun lut thei ta lova tumah in ka lawi chuan kil lovang a ti. Chu chu Bible ah kan hmu a, hei chu Isua sawi a ni, tehkhin thu a ni. Zawlnei ten tehkhin thuin an sawi bawk. Kan ramah pawh kan ram zawlnei ten an sawi ve tho a ni. Pastor Chhawna zawlnei lian tak kan nei, chu pawh chuan a sawi. Ruai buatsaih hmasa tuten an ruai dai pawh bo vek a ti a nih kha. Tichuan ruai kan lo buatsaih leh sawk sawk a thawl tawk takin kan kil ta a ti. Chuvang chuan lawi chaw kil hi kan ri mup mup dawn lo, kan tlem dawn tih hi a sawi sa vek Pastor Chhawna pawn. Mahse Pathian thu chu tisa a lo chang a. Kan zingah awm ta tiang khan Bana a ziak a awm kha lawi chaw hi Kristian Kristian sakhaw hnuaiah khan kan buatsaih thei lo va, Juda sakhaw hnuaiah pawh an buatsaih thei miah lo a ni. Lawi chuan buatsaih thei lo, kalhlen kut chuan hmang tlut tlut Israel te khuan. Mahse lawi chuan buatsaih thei reng reng lo. An duh lo a ni. Isua Krista kha an duh lo a ni. An kheng bet a ni. Isua'n engtinge tih kha, Ka Pa, an ni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni ti. An thil tih an hre lo a ni. Tichuan Sangkhat Zariat Sawmkua Pali-ah Mizoramah chanchin tha lo lut. Thlarau kan chang a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarau kan chang kan la mup mup reng a. Mahse, Krista nena inneihna lawi chaw hi kan ramah pawh tuman kan buatsaih thei lo, kohhran pawn an buatsaih thei lo. Enge ni kan tih theih kan tih chu chawimawina chu kan siam thei. Pathian chawimawina chu kan kil nasa mai. Mimal ang pawn an siam nasa, kohhran ang pawn kan siam. Mahse engatia Krista nena inneihna lawi chaw kan buatsaih theih miah loh kan ramah hian. Bible a awm si, thleng ngei ngei tur ni si. Vawiin Kohhran te reuh te CRC kan van neihna em em chu. Krista nena inlei inneihna lawi chaw buatsaih tura koh kan nih hi ni. Koh lo chuan an ti thei lo, koh chin an ti thei. Han rawt teh. Lawi chaw awm emi Bible ah te an lo ti ve leh mai thei sin. Leilung a thleng tur a ni si a, Krista leh a ram a lo hnaih tak avangin kan lawm a che, Lalpa, kan hnenah lo cheng rawh tih ang a ni, inneihna lawi chu a ni, ram a inpeih tihna a ni, hnam kan inpeih tihna a ni. Krista leh a lalna ram a lo thleng dawn. Tichuan, Chhinchhiahna pasarih an phelh a, tawtawrawt pasarihna a rawn ham bawk a. Enge ni lo thleng? Khawvel chu Krista leh a lalna ram a lo ni ta tih kan hmu a ni thupuanah. Tichuan, lawi chu an buatsaih leh a, tunah chuan ka mi sawm hmasak te kha kil tlak an ni lo, tuman an kil lovang. Lamlianah leh daiah va kal tawh rawh u. Chuvang chuan khutah khuan inneihna lawi chaw an buatsaih thei lo va, khutah khuan Isua Krista an duh lo va, zawlneite thu an paih a, zawlneite an tihlum bawk a, an that bawk a. Chuvang chuan Isua'n engtin nge a sawi kha, Pathian ram chu in hnen ata laksak a niang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a niang tih ka hrilh cheu nih hi. Chuti mai chuan a la duh tawk lo. Chu mi lung chunga tlu chu a del anga a del chu a rawt dip ang a ti. Chatuan boralna an kal ang a tihna anih chu. Lawi chawkil duh loh ringawt mai khan pawi an pawi thui zia ramin a tuar a ni. Ramin a tuar. Chuvang chuan thuthlung hmasa kha demna awmin awm lo sela a pahnih nan hmun an zawng lo tur a ti Hebrai ziakah. Khutah khuan Pathianin Israel fate hruai lut tawh. Mal a sawm, an ram pawh mal a sawm. A chen pawh chen pui reng, vawiini thlengin. Mahse inneihna lawi chaw tah khuan an buatsaih thei lo Israel ramah. Chuvang chuan thuthlung thar ka siam tawh dawn a ni. Chung ni hnua Israel te hnena ka thuthlun tur chu tiin Thuthlung thar ka siam dawn a ni, a ti a. Tichuan anni chu thuthlung lui an awm ta reng mai tun thleng khuan. Sabbath an serh anga Mosia dan sawm an la serh vek ang. Inneihna lawi chaw an kil lo avangin chatuan lal ram tah khuan a thleng thei ta lo a ni. Pathian lalna ram a thleng thei ta lo a. Chuvang chuan demna awmin awm lo sela a pahnihna atan hmun an zawng lo tur. Tichuan a pahnihna atan Pathianin ram a lo buatsaih daih tawh mai a. Chu chu vawinia kan awmna ram Mizoram hi a ni. Israel ram thar tur chu Mizoram hi a ni. Hetah chuan Zentel te ni lo kina Zentel hun tawpah kan awm a. Khawngaihna hun a tawp tunah hian Zentel ni kin. Zentel ni a kin avangin Israel te Pathian a kai tho leh dawn. Chumi a kai tho leh tur Israel hnam beram bo chu Mizo te kan ni. Chumi Israel hnam beram bo te vawinia Lalpan a thuthlungin mi rawn zawng chhuak a. Chu mite ngei chu lawi chaw buatsaih leh thuai thuai ula duh tui suh u, mi lian sawm suh u, mi hausa sawm suh u. Pathian thua hausa tak tak nghet tak tak ho kha chu sawm duh tawh suh, lam lianah leh daiah kal ula, rethei leh riangvai va khawm zawk rawh u. In hmu apiang sawm ula, a thlemin va thlem rawh u ti. Chu hun chu vawiin hian kan ramah a thleng a ni. America ramah a thleng lo va, England ah a thleng lo va, London ah a thleng lo va, Russia ramah a thleng lo va, China ah pawh a thleng lo va, Japan ramah pawh a thleng lo, Australia ah pawh a thleng lo. Khawvela Kristian tam em em na ramah khawiah mah a thleng lo. Mahse, aw ram van nei a tiang khan keini kan ram kan van nei. Hetah hian lawi chaw kan buatsaih ta tlat mai a ni. Hei hi hnam tana buatsaih a ni. CRC ringawt tan a ni lo, nise chu kan sawm miah lovang midang. Mizo hnam tan Krista te Krista leh a ram a lo thleng dawn a, Krista nena inneihna Krista lalna ram a lo thlen dawn avangin lawi chaw buatsaih hi a tul a, lawi chaw hi buatsaih mek a ni tih hi ka sawi duh. Hei Kepran hi Kohhran te reuh te ni hmannia Tun chawlhni tun inrin ni hmasa khan tun inrin ni hmasa khan Rabunga lawi chaw khan han kil a ni. Hei inbiakin pawh hi intiat ang reng khawp mai an ni pawh kohhran te reuh te a ni. Ka rilruah kan hawi vang vang a, a tunge tam zawk ang aw vawiin lawi chaw kil hi Rabung nen khan aw ka ti ang. Ka in ang viau in ka hria. Ka rilru hmanlai kan naupan lai kan zir lai pakhat hi lo lut a. Khaw pakhatah hian hmeithai te reuh te hi a awm a, hmeithai pakhat hi a awm a, in te reuh te nei a, enge ni anih kha in te reuh te, khawnvar te reuh te nei a, chhangbawm te reuh te nei a tih mi kha. Khati ang deuh lek khanin ka rilru hian a lo awm a ni. Chuvang chuanin Kohhran lian pui pui a awm a. Biakin lian pui pui an awm a, chu mui karah biakin te reuh te, mihring tlem te an lo lawi khawm a, an neih vang ni lovin, kan hausak vang ni lovin, Pathianin ti tura min tih avangin kan ei ai kan neih chhunah lawi chaw hi buatsaih turin min ti tlat a ni. Israel ramah hmeithai tam tak an awm a, mahse engtin a tih kha Sarepta hmeithai inah chauh lo chuan zawlnei Elisa kha a thleng lo an ti. Bible ah kan hmu a ni. Hmeithai tam tak, hmeithai lo phei chuan tam ang, patung pawh an tam ang. Mahse Sarepta hmeithai inah chiah khan Elisa a thleng a. Pathianin Elija hnenah va kal rawh, nangmah lo buaipuitu tur ka ruat tawh tia. Mahse a lo ruat nu kha Pathian a hrilh lawk miah lo. Ṭam a lo tla a, thing a lo fawm a ni. Elija ril ṭam lutuk tawh, Ka pi, chhang ei eng emaw ei tur min min pek tur i nei lo maw? Ka ril ṭam em a i tia. Mahse kha hmeithai nu khan ngawi rawh ka pu, chhang hlawm veikhat chhang chhang phut veikhat chauh ka nei. Chumi kanna tur hriak tlem te ka nei a. Chu bak chu engmah nei ka nei tawh lo ṭam a tla a. Tichuan chu chhang urna tur chu thing tunah ka fawm mek a. Chu chhang chu kan ur hmin anga, tichuan kan nufa in kan ei anga, a bakah chuan kan thi tawh mai ang kan ti a ni. An neih chhun tak takin an thih chaw tur an lo buatsaih a ni. Mahse Eliza khan chumi chu min lo pe teh teh a ni. In nufa in ei tur chu min lo pe mai teh tih a. Tichuan chu hmeithai chuan an nufa an ei ai chu a kha ei rawh keini chu thi tho tho tur kan nia kan thi mai ang tih an ei lovin ti tiat tin a pe a ni kha chhang kha. Mahse a chhang va pek a kha zawlnei na mai lo ni miah lo. Khatah khan eng nge lo thleng ta? An chhang bel a phai thei ta lo va, an hriak um pawh kang reng reng ta lo mai a ni. An hriak um a liam zawih zawih a, thenawm te inah han tlan teh, bel han haw teh. Bel a haw a hriak an an leih zel an leih zel a, um dang a la awm em zawng leh rawh te awm tawh lo, um zawng zawng a khat vek tawh te a ni. Chuti khawpa malsawmna neitu Pathian chu tlawm takin a lo kal thin. Chu chuan he vawinia lawi chu ki lo hi in in van nei zia nakin a in la hriang ka tih kha. Pathian malsawmna tawng baw tur hian maw tlawm a ngai thin. CRC Kohhran kep ran pawh an sum neih nge enge an hman pawi ka hre lo. Mahse Pathian in mal a sawm ngei ngei ang. Hemi hi i tih tak avangin mal ka sawm ngei ngei ang che tih kha Abrahama a ni. Pathianin Abrahama chu zuk ko va a zuk av a, Abraham he thil hi i tih tak avangin mal ka sawm dawn che a ni tih. Pathianin ti tura a tih a tih tak avang khan mal a sawm mai a ni. Vawinia pawh CRC Kohhran hi Pathianin mal min sawm dawn kan hrilh ang che u. Mal min sawm thur thur dawn kan ti teh ang. Aizawlah khian kan thenawm pa pakhat a awm a, an lungawi em em mai a ni. Lalpa engati kei hlir hi malsawmna min pek ka dil che pawh ni tawh si lova tia a tawngtaina a tawngtai dan a nia. Tawngtai dan kha mak ve khawp mai a. Hei ka kum thlang pa khu malsawm ve rawh. Zan tin zing leh tlaiah a au a au che a. Mahse a ramri pawh khaw duh aiin a la zim a, a zauh ru reng a, a ti a ni. A in pawh khu an thawl tawh tehlul nen sak belh zel a tum a, a khawngaihthlak em mai. Kei ringawt hi mal min sawm lo la, kawmthlang pai sawm ve deuh teh ka ti a ti. Duham chin tawk nei loh hi pawi. Duham chin tawk nei loh hi pawi. I i chan tawkah kan chan tawkah lungawi. Vawiin erawh chuan Pathian thu tha ber Pathianin min pe dawn, min pe a ni. Chuvang chuan Israel ramah khutah khuan lawi chuan buatsaih thei tawh lo. Pathian chuan khawvelah a lal ram din a tum a ni. Krista leh a lal ram tunah kan thangharh nasa mai hi chu vanram Kingdom of Heaven kan tih hi khi mi boruakah a awm lova khawvelah a awm dawn tih hi mi an thangharh chum chum mai a ni. Hman deuh khanin Mimi, Zawlnei Mimi maw in hriang Lal Hmachhuani. Hmachhuani te inah hian Pathian thua inkawm hona kan nei a ni. Chutah chuanin Aizawla Professor Upa Rokam lova maw Dawrpui Upa PC Biaksiama Ar Lal Awia tih te ngawi rawh tu tu nge nih a hriat pawh ka hre kim ta mai lo a. Pathian thu kan sawi ho a ni. Pathian thu kan sawi ho a. EKK hruaitu te pawn lo kal. EPC tang pawn an lo kal. Salvation atang te pawn an lo kal. Evangelist tang te pawn an lo kal. Pathian thu i sawi ho ta inkawm ho te awng tia mi mi in min koh khawm a ni. Chawi te pawh a lo siam a ni. Chutah chuan thu ka sawi a ni. Thu ka sawi a Pathian ram vanram kan ti khi mi boruak theng rengah hian a awm lo hrim hrim. Khitang an kalna tur a awm lo. Pathianin he leilungah khawvel khawi lai emaw hian vanram hi a hung chhuak dawn, a lo thleng dawn. Chu chu Pathian ram chu vanram lo din chhuahna tur chu Mizoram hi ni tih ka sawi a. Khawi atang i hriat nge kha thil kha mi rawn ti a, aw pai Bible ah Pathian in min hrilh ka ti a, keimah chauhin emaw hria ka ti lo hriat ve le mi ti a ni. E hre si sawi ve loh ka ti a. Pathian thu an hriat tam tak hi Kohhran an hlo vangin mi tam takin an sawi ngam lo. Chu chuan min hruai min hruai bo mek tunah hian Kristian ram hi min hruai bo mek. Chik takin zawt rawh. Hman deuh khan a hming chu ka sawi lo vang. Kohhrana rawngbawltu Pastor Rengpui a ni, ka zawt a ni. Inzir nasa in sawi nasa a, mihring hi kan thih ve leh kan thlarau ta tang hian chhuakin vanramah a kal lo tih i hriam ka ti a, hria e a ti. Hre ka tia chutiang chuan mi i vui loh ka ti. A, Kohhran rin dan a ni lo a ti tlat mai. Chutiang chu an tam lutuk kan ramah hian mahni hriat dan ang ni lo. Pathian in a hriat tir dan ang ni lo a Pathian thusawi chung chuan min ti buai a ni. Pathian in a tih miah si lo Lalpan a ti tia sawi ngam pawhin tam lutuk. Chu chuan ringtute min ti buai vek. Chuvang chuan nia hun tawp vawinia kan thleng a. Pathianin ka thlarau chuan mihringte bei kum khua lovang a tih hi a bei kum khua dawn lo. Chuvang chuan khawngaihna hun a tawp a, Pentecost nia thlarau kha tun a ṭin ṭan, a ṭin mek. He thlarau hi chan zui zel chi ni tawh lo. A chhan chu thupuanah khan a ziak a ni. Euphrates luipui a kang chat dawn, chu chu khawngaihna chanchin tha tihna a ni. Euphrates luipui chu tunah lo kang chat ta ngei leilungah a chhinchhiahna a lo lang a, chu chu khawngaihna hun a tawp tihna ang a ni, chhinchhiahna a ni. Chumi tawp ringawt chu ni lova, Euphrates lui atang khan thlarau bawlhhlawh chung u ang pathum an lo chhuak ang a ti. Thlarau bawlhhlawh chung u ang tak pathum an lo chhuak ang. Thlarau thianghlim chang renga inhri hi inhria hian chung u thlarau an chang dawn. Chung u thlarau hi a buaithlak riau. Engatinge chung u hi buaithlak? Sangha chu tui a cheng mai. Khawmual a che thei lo. A awmzia chu khawngaihna hunah Zentel kan nih chuan Zentel kan ni mai. Israel in tih chu Israel in kan awm hrang mai. Mahse thar chung u a nih tawh chuan tuiah a cheng thei a, khawmual a cheng thei tlat. Vawiin Israel in ti si a Zentel zinga awm tlat hian min ti buai dawn. Israel i nih chuan Israel zinga awm rawh. Zentel nih chuan Zentel zinga awm rawh. Zentel hun a tawp avang hian Zentel hun tawp hian min hrinna viau dawn. India leh Mizoram pawh i then hrang phawk dawn. Kan hrilh ang che u. Ephraim ah Ephraim hnam bo kan ni Mizo te hi. Tichuan Ephraim a chu ka tung ding leh ang a ti. Ti boral ka tin leh tawh lovang. Ralram atangin an lo kir ang. I hun tawp lam hi nghahfak awm tak a nia. Tichuan Ephraim a chu milem te nen inzawmna an nei tawh lovang a ti. Milem te nen inzawmna nei tawh lo turin Ephraim hi ka hung chhuak dawn, a ti. Tunah chuan India sorkar hnuaiah bansawm sorkar hnuaiah kan tlut kan tang tlat a ni Mizoram hi. Chu mi laka tang chuan milem te nen inzawmna nei tawh lovin Zoram thar a lo ding chhuak dawn. Pathian Lalram a lo ding dawn. Israel ram thar a lo ding dawn a ni. Chu mi chu a nih vangin chu chu Pathian miten an luah dawn, Pathian faten an luah dawn. Dinglama mite hnenah chuan, Ka pa vo bik te u, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih hi chang rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang a ti. Thihnaw thawh chhohna ram a ni reng reng lo, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih. Khawvel siam tirh khan Pathianin ram pahnih lo buatsaih reng mai a, In ang deuh mai a lo buatsaih. Pakhat chu tuna Israel ram Kanaan ram Abrahama hruai luhna khu a ni. A pahnihna chu Mizoram Israel hnam beram bo te min hun luh lehna hi a ni. Chuvang chuan khutah khuan lawi chuan buatsaih thei lova, buatsaih hnekin an lo ti hlum a, a thisen mawh an la an la a. Vawiinah chuan Krista leh a lalna ram tur a nih vangin Krista nen inpumkhatna Mawlawmna, inneihna lawi chaw helai hian kan buatsaih thei ta hi a van neih thlak ram chhin ram tan chhinchhiahna a ni. Chuvang chuan in chawi tui viau lo mahse lawi chaw kha chu ei hrim hrim rauh malsawmna thlen ang. Aikupta atanga an chhuah dawnin Israel fate kha Pathianin Beram inchhungkaw ei tawk talh rawh u ti. Kalhlen kut buatsaih rawh u ti. Chhungkaw tinin anmahni kham tawk tur zel siam rawh se. Tela kan hmui teh chiam pawh ngai lo. Tui a chhum pawh ti lo, a hemin hem hmin rawh u ti. Kalhlen kut sa ei kha ni, Aikupta atanga hruai chhuah a, Kanaan rama hruai luh daih ni. Khatia ang bawk khan mihring mit a hmuh a ho te hi Pathianin chhinchhiah nan a rawn hmang thin a. Ropui rapthlak a inthuamin mitinin kan hmu ang te, ropui rapthlakin kan chang kan hmu thei lo ni hi. Tlawm takin a lawm a lo piang Bethlehem ah. An rin reng reng loh. Aw, engte tih kha, Judai ram ami, aw nang Ephratha, Judai ram ami, Judai ram khawpui te zingah hian i te ber tawp lo ve te, Ephratha chu Bethlehem maw? Aw nang Bethlehem, Judai ram Judai rama khaw tam tak te zingah te hle mah la, i te ber tawp lo ve, i chhung atangin awptu lo chhuak dawn si a, ka mi Israel hote vengtu tur chu ti. Chuvang chuanin khawchhak mifing te pawh lal chu Jerusalem-ah a piangin an ring a, lal inah a pian an ring a ni. An lut sual a ni. Heroda in an luh phah a ni. Vawinia pawh mi tam takin Pathian thuthlung kal hmang leh Pathian inpuan dan Bible en chiang lovin Kohhran lian hi dik ber kan ti leh ringawt thin a, lawi nan kan hmang a. A lian a thlang chuang lo, a mi tamna a thlang chuang lo. Aw Jerusalem Zion khawpui thlir teh u, aw mi an tam, mahse eng a dawt leh chiah, Beram no tan hmun a awm lo. Jerusalem-ah khuan Israel ramah mi an tam alawm. Mahse Beram do tan hmun a awm reng reng lo an lo ti hlum a ni. Lawi chaw pawh an buatsaih thei lo khutah khuan. Chutiang ang chu Pathian lo kal dan thin a ni hi ka sawi duh a ni. Vawinia Kohhran a len avangin a rawn ring ringawt lo. Inching ang kan pastor in sawi tawh. In tam avanga thlang che u ka ni lo a ti. Hnam zawng zawng a hluana hnam tlem ber asin in ni ti. Hnam tlem te, Kohhran tlem te hi Lalpan a lawi chaw kil, a lawi chaw buatsaih turin min thlang tlat. Kan chanvo chu khi ta ni tlat pa lam atanga en chuan. Tunah chuan Pathian chawimawina kan siam thin te kha chhuan tur awm tawh lo. A hun a tawp vek tawh, a hun lai chuan a tla. Pathian chawimawina kan han tia dik tak chuan Pathian pawh kan chawimawi meuh pawn ka hre thin lo. Kan ramah hian tam lutuk. Mahni chhungkaw inchawimawina te ang duh hian ka hria. Thuthlung pa thian pakhat ka nei a, hmanlai deuh khan sangkhat zakua sawmkua chhovah khan Dawrpui veng tharah lawi chaw an buatsaih a, lawi chaw ka tih in eh Pathian chawimawina an buatsaih a, mi rawn sawm si a, i zu kal veng hmiang ka ti a, ka kal dawn lo a ti a, eng ati nge ka ti a, Pathianin chawimawi nasa reng reng ei suh min ti a ti a. Kan va han chi kim e aw ka ti a, pakhat lehkha Aizawl temple ka kal pel apiang hian ka luak chiah e ti a. Eng a ti nge ka ti a, ka hre lo, biakin ka pelh reng reng hian ka luak ngei ngei a ti a. Khatiang a hruai em chu kan ni lo a keini chu. Chu Pathian hian thil hi a lo chhinchhiah mak hi ka tia, a lo tih dan hi a mak ka ti. A chhan chu keini mi rethei, mi tlawm te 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 min lo hmangaih zia hi ka hria a ni. Hmannia kan thianpa pakhat, a hming chu ka sawi lo vang a, chu chuanin Mahni thusawi kha a dik riauin ka hria te, eng ka thusawi maw ka tia. Isua'n mipui sanga a hrai a, a pawl pawlin ti hian za pawl te, sawmriat pawl ten a thut tir a, an zain an puar vek a, an ei bang a la awm ang khan Mizoramah Kohhran lian leh te hi awm teuh mai la, Kohhran lian puar tiat thoin Kohhran te kan puar tho tih hi hre rawh ka ti a. Ka ngaihtuah chiang a, a dik hian ka hre ta khawp mai a. Bairabe ka zuk kal a, Kohhran eng Kohhran nge a tih hming kha a sawi kha ka chiang ta lo, EKK ti nge EPC ti nge ka chiang ta lo. In hnih chiah an awm a ti. An ruan ruh zia chu an puar ve lutuk tlat. Puar ang chu an puar maiin lo ei bang an la nei vek ka ti a. Mahse mipui sangli an hrai erawh chuan hmun khatah hrut khawm tur a ni. Vawiin chuan kum sangli Israel Isua Israel te thuthlung tawp atang khan kum sangli eh kum sangli hnuaiah Israel te an lo thi tawh a. Kum sangana Isuan khawngaihna hun a rawn hawng a ni. Kha kum sangli hnuaia thi tawh Israel te kha Pathianin a tun din leh dawn avangin nili thana awm tawh Lazara pawh hi Isuan a kai tho leh a ni. Chutiang chuan mipui sanga a hrai zawh mipui sangli a hrai leh a ni. Chu mipui sangli hrai tramah chuan vawiin kan lut ta a. Israel te thaw lehna thuthlung thar puan nei ta a ni. Chuvang chuan Kohhran te te avanga hmuhsit ngawt kha a ni lo. An puar khawp a puar khawp an hmu vek. Helaiah pawh hian chawlhni tin pawn inkhawm lem lo mai a ni. An puar ve em em tho mai a ni Pathian thuah chuan. Puar khawp hian pe ve hrim hrim a ni. Chuvang chuan a lian leh a te inhmuhsit ngawt chi a ni lo va. Chuvang chuan hmeithai te hmuhsit suh a tih hi. Hmeithai te Mi rethei te hmusit suh, hmeithai te enkawl rawh. Chu chu ram roreltu te pawh sakhuana thilah pawh ni tho. Roreltu ten, ram roreltu ten, ram hruaitu ten kan pi leh pu hunah hmeithai an hmuhsit reng reng leh mi rethei an hmuhsit reng rengin an lal an tluang ngai lo. An la lang chuang ngai lo. Chuvang chuan mi rethei leh mi hausa inthlauhna lutuk sakhua te, kohhran te hi a fuh ngai lo. Chumi avang chuan tunah chuan Israel a hnam anga tundun a tum a. Kebai ka khawm anga um bova awm leh ka tih hreh awm chu hnam chak takah ka siam ang a ti. Kebai hi khawm a tum tlat, mi rethei zawk hi duh a ni. Kohhran tam tak kan rama awm te hi a tha a tha tih te hi hriam ka ti mahni chuan enge that na te e khai a hian hre lo mai mai. Kohhran tam tak awm hi tha lawm. Mizoram hi kohhran pakhatah ten awm ila a hlauhawm lutuk ka tia. A nuam zawk lo ang maw ten a nuam zawk lovang. A chhan chu tanna hun hi kum sawm danah te nei ngai ang mi pakhatin. Collection khawntu pawhin ang chu i khawn zing tawh kum nga ka khawn tawh lo ti pawhin i khawn zing tawn tiang. Chairman pawh nang chu chairman zing te kum hnih kum thum ka chair tawh lo ti pawh zing lawm chuan tiang. Kan indaih lutuk ang a maw rawngbawltu. Mi awl kan tam lutuk ang. Tunah chuan kohhran hrang hrang a awm a. I chhinchhiah reng rah u. Kan khuaah chuan kohhran dang an awm ve mang lo ti kho reng reng hi. An rilru tawi tut ziah. Kohhran hrang hrang kan awm ti khua piang a nuam. A mak lutuk an rilru pawh zau zel. A chhan chu inhmang an tam a ni. Mahni kohhranah a indaih lo a, indaih lo a inhman vek a ngai. Chairman awm a ngai a, tantu awm a ngai a, thuhriltu awm a ngai a, khuangpu awm a ngai a, hlahriltu awm a ngai a, thawhlawmkhawmtu awm a ngai a. Chu chu kohhran tam tak a awm vang khatah khan heta thusawina chang phak lo tur pawh, tanna hun chang phak lo tur pawh kha an inhmang vek thei a ni. Chuvang chuan ania khawngaihna hunah hian rinna thuthlung kan tih Gentile hunah hian kohhran tam tak pian hi Pathianin a phal. Tunah Mizoramah kohhran sawm dawn kan awm, helai ram te reuh te pawh za dawn kan awm, kohhran za dawn kan awm Mizoramah. An kohhran zawng zawng hi va zawt vek rawh, Pathian Pathian phun an ti vek ang, Pathian ti an ti vek ang. Lalpan rem a tia kan ram an kohhran tam tak an awm. Chu chu ni kan darh nasa na chu ni. Kan darh a ni. Tunah erawh chuan hruaikhawm hun kan thleng dawn. Aw ka nghak hlel hruaikhawm hun tur chu kan tih hun kha lo thleng dawn a. Chuvang chuanin chumi hun tur atan chuan vawinia Lalpan kan ram hi min au a ni tih teh kha thuhmain kan sawi nih chu.